Awle, tun tum chu rambuai lai khawkhawm hlim kum 1971 ah Ruantlang khaw papali Manipur a chak khai dap a kal Sinzawl hmuna Mizo sipai volunteer emaw tia VVF ten an man mi pathum an thah thu a hun laia Zoram titi kai ber tun hnu a thangthar ten kan hriat tak teh chiam loh kan ngaithla dawn a ni. Heng mi pali te zinga an thah ve tak loh Pu TBC Lalrikhuma tuna an chanchin sawitu hi Ruantlang khuaah kum 77 mi niin chhungkua in an la awm a. Ani hian a tlan chhuah tak dan te leh a thiante thih dan te, chumi hnua court tura Manipur-a kal leh thu te min sawisak dawn a. Tunah hian thenkhatna kan ngaithla dawn a ni. Tunah thlirin i lo ngaithla teh ang. Mizoram buai laia Manipur Imphal-a zin turin kan chhuak a, 1971 January ni sarih khan Ruantlang atangin thian dun pali kan kal a. Pakhuanga nen Senduma Rongura kan paliin kan kal a, chuta kan thil tawn Manipur VVF tena min lo man a, volunteer ah min ngai a, chuta min man na chanchin ka thiante pathum an that ta vek a, kei ka tlan chhuak a, chumi chanchin chu tunah hian ka sawi dawn a ni a. Tah khan khatianga min man na chhan kha a hma kum hian helai vel Sialkal tlangdung leh Manipur ram ramri hnaih velah hian kan ram hnuai mite mnf te kha an lo chena deuh niin an sawi a, chu chu phupa la a inngai a ni. Kan hma lawkah pawh sumdawng An awm a, an man a, an sawi sa hrep an thawmhnaw te an laksak a tih an sawi a, chu chu sut tlang hi kan hmu phur khawp mai a, kan kal ta kha January ni sarih 1971 khan Ruantlang khua atangin kan chhuak a, Ruantlang khua vek an nia kan pali khan tichuan Hnahlan ah kan riak a, Hnahlan atangin kan kal phei leh khuang phah ah khuang phah kha khawkhawm khawm zawh vek na khawram a ni a fur lo tuar tuar hnim deuh bum tawh khawlai pawh kha khawlai tuikhur bulah hian in nuam deuh mai pakhat hi a awm a tah chuan mikhual dang te pawh khan lo riak thin a ni an lo tuai hnum khawp mai a tah chuan kan riak ve a ah kan pung zel a Manipur dawr tur ho kha. Chutah chuan a tuk kan han kal leh kha chu mi sawmnga lai mai kan lo ni daih mai a. Chuan kan han kal a, kawng peng a awm a. Lehlam pang kha Burma kal a, Burma ram tawi te kal tlang a, zan kal a ngai a. Chu chu Burma ram bung zung khua an ti a. Tin lehlam pang Mizoram lama kal tur chuan Mimbungah Chawtah Singzawlah luh a ngai a, Singzawl khua kha kan hriat dan chuan home guard sual deuh an awm an ti mai a, khata kawng pengah khan engtinge kan ti ang kan tia kan rawn sawi ho va, kan thian tam zawk te chuan Burma lama kal kha an duh a, tichuan an kal ta hlawm a, kini thian ho pali kha Kan hnuhnung fal a, khawi kawng nge kan zawh ve ang kan ti a. Kan thianpa Senduma khan kei pum nat nei ka ni a, zan kal chu ka tlin ngang lo ang a ti a, he chutia nih chuan kan ti a. Mimbungah kan riak phei ta inrinni tlaiah. Chuan chawlhni kan hmang a, Mimbungah khan khuar a thlak khawp mai a, chawlhni tlaiah khan Upa Khuanga nen daiah kan tawngtai a. A khua hi ngui ruai mai hian ka hria a, tah chuan chawlhni zan chuan kal dan tur khan an rel a, Singzawl kha Mimbung atang khan mel riat la nia, Mimbung atanga kan chhuak ka hma deuh a chhuah ngai a, Singzawl kha eh khang home card an tih mai te kal chhuah hma pelh tumin ka inbuatsaih a, tah chuan zanah chaw kan chhum sa vek a. Kan hun diam a, khawvar hma deuhin kan kal ta a ni. Tichuan kan kal ta vang vang a, kei kha kawng hre ber ka nia. A hma kumah ka lo kal tawh a, khata kan kal khan eh ka kal leh duh huna hriat theih nan tiin kawng peng leh ah khaw awm kan kalna kha ka lo ziak vek a map kha chung te chu ka ak a, chumi en chuan kan kal a, Mimbung atanga tui vai panna kha easiest kawng eh laih mahse chei hnum loh hnim vek tawh hi a nia. Chuan ka kalpui ta kei kawng hre bera kha hmahruaiah ka tang a, kan kal kan kal a, Singzawl hma deuha pelh tum kha kawng ka bopui ta tlat mai tui vai thlen tlak hmain tui vai thlen hma khan kawng kan han kan bo kha chul u tawh kawng kha kan lo zawh vak mai a. Kawng kan bo tih kan hriat khan kir leh chin tawh lo hla tawh lutuk a, tuivai kam kan thleng tawh sia. A eng pawh nise tuivai tla thla lo lawi la, tichuan lui dung kan zawh chho vang a, hemi motor aw easiest kawng kai hi kan zawng chho dawn nia ka ti a, lui kamah kan chho ta ringawt mai a, tichuan kan khaw tlai ta vek mai a, eh kai pangai kan han thleng chu tukthuan ei a lo hun der mai a, tichuan. Kan chawhun te chu kan han ei a, ka ta thil mak deuh mai aw lo awm kha, heng tawh lo sual kan tawh vang kan tawh dawn vang te nen ka tia hnuah khan kan chaw eina bul liteng sawl ah hian sangha a rawn leng huai huai mai a, chawnawi kan rawn theh thin a, an rawn bawr vut vut mai a, lung te hian an vawm a an rawn bawr zel a, len khan khuh dawn ta ila ka tia kan ti chhin a. Za vel chu a khuh thei ang. Chutiang ang khawp mai chuan kut phah chen leh ngun tang rual rual hian rawn fuan khawm a, engtia tih vak inawm sela kan kalsan leh ta mai a. Chuan luite zawh chho a ngai a, luite dung thui lo te kan zawh chho va, tah chuan keipui hnu thar deuh mai hi a lo awm a, ah a lung rahna tui huh pawh kha la hul lo a ni. Chuan thui vak lo ah khawmual kawngah kan per kai san a, chuan Singzawl khan an thleng ta a, an chaw ei kham rawn chhuak vak khan khua kan pel dawn reserve kan lut tan chi mi rawn hmu a, mi rawn au a, din loh chi ni tawh si lo va, mi rawn au kha kan ding a, an lo kal a min man chu ni ta der mai a, an kemah min hruai a, chuan an kemah min hruai kha. Volunteer in ni khawi kem atang nge in lo kal an ti a, kei kha min han check a lehkha thawn dang pawh kha ka lo ak nual si map ka ziah te kha ka ah kha hotu pa berah min ngai a mi an sawi na bik khawp mai a min vaw nasa mai a chuan. Letlingin min khai a, a bunker tur an laih ah hian minute hnih chuan khai rek a min khai sela ka tuar chhuah zawh ka ring lo a, mahse Pathianin ka nunna lo la hum duh a, min phelh ve leh ta. Tichuan keini pawh Manipur ah kan zin dawn lawm, kan kalpui ang chu kan insiam ange an ti a, mi 12 a rawn detail a, chuan an khawlu ah kan chho a, khawlu tlang kan han thleng a. Tlang liamah khan khawte tak te hi awm a ni. Eng khua tih pawh ka hre chuang lo va. Tlangah chuan lung dawh a lo awm a, tah chuan kan sawl a. Rongur nena meeting mitna hrui kha an zai chat a, kei kha mi pahnih lung dawh khan min awmpui ta. Tichuan ka thiante pathum khan hruai thla a tlang liam khuah khan an zuk sawi sa hrep mai a lo ni awm a. Tichuan nilengin. Kha lungdawh khan pahnih min awmpui a kei kha min dawp ngar ngar a, mahse Ruantlang khua atanga lo kal ka ni tih ban ka chhang lo reng reng a, khatah khan ka thinhnun an silai an chuk tuah ran mai a, mi an vau an vau kha ka thinhnun an chuk tuah lo zawk khan kap ta dur mai a, ka thi a ka inngai a keimah chuan tah chuan. Hetia ni chuan ka thi ngei dawn a, ka pawisa hi an kut a awm sela, eh ka thawmhnaw a ka dah hi a tawih-ralpui mai mai ai chuan an kut a awm chuan ka chhungten an la rawn chhui chhuak anga an la rawn hmu thei tih ngaihtuahna ka nei a. Ka zin chhuah dawn khan zin kawng hak tur kawr ka thui a, kha kha ka kawr nghawngah hian Zanawt lengin kawr nghawng kha ka thui a, tah khan ka thun vek a ni zanawt kha. Chung zawng zawng chu min check a min man tir khan an hmu miah lo va. Mahse thi ngei tura ka inrin avang khan ka phawrh ka phawrh ta a, ka pe vek a ni ka pawisa thu ruk kha. Tichuan zan tlai a lo ni a, khua thim dawn tep tih khan min kal chhuahpui a, a piah leh ah khan khua te dang a lo la awm a hnai te ah tah chuan min va riah tir a, khami inah khan kawmchar kai then chhak lamah hian buh in a awm a, tah chuan min khung a. Tah laiin pawn lam chuan an kal a, ka kutah hian an hling a, ka ke nen an phuar a, inchhunah min khai a. Chuan ka inphelh ru thei vek a, tah khan ka inphelh ru a pangngai takin ka awm a, anni kha kawngka an kal tawh kha chuan hmun dang an awm daih tawh sia. Khatah khan a hma ka lo hriat vak loh, ka kut zung te a ka zung bun an mi vuakna an vuak chilh sawr kha Ka kut zung te kha lo vung nasa khawp mai a, a rek ngut tawh mai a, a na kha ka hre ta a, umm engtin ka ti ang aw ka ti a, ka zung bun khan hmawr a nei si lo va, a kual hi a nia. Ka hawi ka hawi a, van neih thlak tak maiin bangah khan fawva lo inthiat hlauh mai a, fawva khan ka zung bun kha ka zai chat ta. Tichuan zungbun dar kut a rek ngut tawh an zai chah kha chuan an dar chauh kha zai thei hek lo. Thi duh khawp mai a, kan zai chat a, ka kawr tlang ka pawt that a, ka tuam ta. Khami zan khan Dula chuan zan reh ka tlan chhuak thei a, mahse kan ngaihtuah vang vang a, tlan chhuak ta ila kalna tur Singzawl khawmunga kawng pawh dan tur kha ka hrethiam lo va, ka tuar ta a ni. Zing a khawvar tirh a, min rawn hruai chhuak leh a, a hma kan awmna tlangah, min vauna tlangah khan kan phei leh a, ka thiante kha Khami khua khan an la awmpui a, chumi zinga kan phei leh chuan nilengin tlang han min awmpui leh a, ka thiante pawh ka kha khuah khan nileng mai khan an lo sawi sa a, a hnua kan hriat leh danin se saiin an sawi a, an ban te an vaw tliak hnuang hnuang mai a an ti a, an bengah te rawchang zum an kheng lut a, an ti te chuan an sawi sa hlum a. Rizapa ramngaw chhunga an thih hnuah khan an lo hawng khawm ta ni tur a ni. Tah chuan chanchin engmah ka la hre lo a, tuna an sawi sak dan ka sawi pawh kha a hnua kan hriat a nia. Tichuan an rawn hawng khawm a tlangah khan zuan rawn rui tawh khawp mai a, Chemte hi an rawn phawrh a, an chemte pah hi an vilik ziauh ziauh mai a, ka hlauthawng ang reng khawp mai a. Chuan Singzawl lam panin min hruai thla leh ta a ni. Thla in ar kai a den zan tak hi a nia, thla eng pup mai a, tah chuan ka kut hi an mi hlinna kha hma zawng hian ten hnung khirh hian min dah lo va, hma lamah min hnung khirh lo va hma lamah min tawn a, ka nawt phelh ru lawk vek a ni. Tlan chhuah ka tum avang khan Singzawl atang chuan tlan chhuak ila an khawmawng pan dan tur ka hria ang ka ti a. Tah chuan kan kal thla bap bap a, zuan rui em mai a, mi chek nasa kan hre tawh lo Pathian remruat zel a niang chu Singzawl khua tawn tirh kan zuk thleng a. Tah khan phur zawl dup mai hi hmun hlui a lo awm a, tah chuan an fall in ta a, khatin fall in kha an hotupa khan paihte tawng hlir khan a sawi a, paihte tawnga sawi kha Pentecost tin te pawh ka hre chhuak rum rum a, Mizo tawng a sawi ang tak hian ka hre vek mai pek a, paihte tawng kha ka thiam lawk si lo va, hei hi a thiante kan that vek tawh bawk a, hei hi va kap hlum ula. Tichuan khua kan kar fiu vanga naktukah a ruang kan la ang a ti a. Tin ka sawi khan khi ka tlanga an lo kal khawm chiah khan khawngaih ka thiante ka ti a, Manipur zin tur an nia, Manipur zin an duh a, kan kal tir tawh, nang pawh naktukah kan kal tir ang che min ti a ni. Kha kha ka sawi khan lawk a. Tichuan kan zuk thleng tha ta kha tia an hotupan an lecture va kap hlawm ula, Khua kan kar fiau anga naktukah a ruang kan lang a tih tak kha ka hre vek mai a sawi kha. Tichuan phul sirah khan phul sir kha tlangsam hlo buk ning ka hria tlar zui mai a, a bak kha a ramngaw reserve thing hmun hi a nia. Khami phul. Sir tawpah khan theikung buk deuh mai hi a awm a. Kha kha an pan phei, kan pan phei a. Pakhatin min kai a, pakhat ka hnungah silaiin min zui a. Min kaitu khan theikung bul a va thleng chiah kha a kun ngar ngar a, hrui kha zuk thlung a. A kun ngar ngar lai khan ka hrui ken tawm kha ka paih thut a, ka tlan, ka zuang ta phut a. Tichuan tlangsam buk ka zawn khum lei ka thlen hnuah silai chuan rawn kap ri a. A silai muleng kha a ri kha sang riauin ka hria a, he silai kan thiam vak lo nen ka tia ka rilruin a silai mu kha ving fur fur mai a ni. Silai muleng hnai tak hi chu vit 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 a ti mai an tia hria hian chu chu mi rawn kap zui kha silai muleng hlah sang tih ka hriat avang khan ka tlan thla zel a. Mual zingzung tawp ah khan an thawm ngai thlan kan ding a, Hreihatiat vel thing hi ka beh chhan a, tah khan ka inham tang a, ka lo ding a ni. An thawm ka ngai thla reng a, an ni kha eh but nen an ni sia, thing hnuaiah khan ram hnuaiah khan che hlei thei an tlu khut khut a, mi rawn zawng lo kal kha. Tawk fangah a ding a, an ngaithla a, a rawn kal thla leh a, mi rawn hnaih tawh khawp mai a, hmeh en a torch light khan a rawn chhun zur zur mai a, mi rawn chhun phak tep tih khan lo tawrh ngawt a chu ka ti ka tlan thla leh ta kawr dungah kawr dung ka pawh thla a, rawk kawr hi a lo nia. Rawkawr tam si ri rum rum mai a, mi rawn kap zui leh pawp pawp a, chuan tawk fang fe ka tlan thlak hnuah khutah a thlangah Fuhuan kawng awm tih kha kan kal lamah ka hmu a ka hria a, chu chu hawn nana ka rilruk kha a nia. Fuhuan kawng pawh thlak hma khan tui a lo awm a, ka in pawp pawp a, tui a hau tawh bawk sia. Tichuan a ral leh lampang kha Thlawh bua hi ni a, thlawh ba pikah khan ka lut chho ta zawi te in leipui fing zet tur hi ka han lawn chho a, tah khan ka thu ta reng mai a ni. Tichuan an ni khan kha reserve chhung kha an zawng ta ngat ngat mai thing buk kha thing ler te kha thing buk tin mai kha an chhun kual a, zan khuain kha lai kha an zawng a. A thlang fuhawn kawngah te khan min bum tumna a nih hi ka tia, bawng thi khai hian an kal an kal mai a ni ten an let a an thawm a ka hre reng a, ka ngawi ran a khuh pawh khuh ngam hek loh. Tah chuan ka muhil miah lo maw ka tih lai khan ka lo chhing sek a ni ang mu bang ka nei a, ka mak parawng hmingthanga hi ka lo hmu a ni kan harh kha a hrilhfiahna ka dawng nghal a. I thi dawn lo, amah chu i hming a thang dawn min ti a. He ni maw ka ti, thlamuang takin ka awm phah ta. Tichuan, an camp duty Sadandar kha an rawn vu a, zing dar hnih a lo nia. Tah chuan khawnge an ṭin tawh aniang hian thawm a rehna rei tawh si a. Ka ti huhuan kawng chu ka pan thla a, huhuan kawng kan zawh chho va, thui vak lo ka zawh khan kawng zawh zel chu a him lo ang a, kawngah ten an lo la awm takin ka ti, kawng thlangah hnim karah ka chhuk leh a, khatia kan kal chho kha kawng zel kha zawh ngam a ni si lo va, kawng thlangah ka chhuk thla a, zing khawvar dawn lam a nia, ṭiau chhung a zing mai a, a hmu thui hleih theih si lo va, tah chuan khaw zawn khaw mawng zawn ka thleng tawng em aw ka tia, khua va luh phei tawp mai kha, khaw mawng zawnah an camp hnuaiah kawn awm a chumi kawnah chuan kawng kha pawh phei tum ka nia, kha kha ka nghak ka ngaihtuah vang vang ka ding a. Pathian min hruai dan kha ropui khawp a, chuti lai tak chuan ar khuan hmasa kha rawn khuang ta chur chur mai a ni. Khawlu leh khawmawng zawn kha ka hre ta vek mai a, chumi veleh chuan khawlu zawn an ka lo la awm a, chuan khawsirah ramhnuaiah khan reserve ah ka chhuk thla leh char char a, ar khuan zawh hmain khawmawng zawn ka thleng a, khawmawng zawn ka thlen chiah khan eh Ka kal phei a, an camp hnuai kawnah tuivai panna kawng kha ka pawh phei a, kawng ka va pawh tur kha chu. Na ka za duh zak zak khawp mai a, mahse Pathian zara engmah an ti lo va, min lo chang lo va. Chuan tuivai lam panin ka kal thla ta char char a, tuivai kha mel di a nia ta tang khan. Chuanin eh kan kal lama keipui nu thar ka hmuh te kha ah thenkhatin an sawi thin. Mihring ral hlauh chuan sakei lam hi kan thlamuanpui zawk an tih hi a takin ka tawngin ka hria. Kha zan khawvar hmain keipui awmna lam ramah khan thlamuanna zawngin ka kal vang vang a. Tuivai ka zuk thleng dawn kawr te dung zawh ngai chinah khan mau ngawpui a lo nia a thim ta em em a engmah ka hmu thei tawh lo va. Engtin ka ti ang aw ka ti khan indap a. Nual ka lo lak hlauh mai a, ka zial bur. Hmanlai chuan Panama kan ti, Panama nylon bura thut thin kha kan pai a, khami leh nual kha ka lo la nei a, ka ruksai ka lak bawk a. Chuan nual kha kan nawt a, mau hnah ro kan hal kai a, mau ro kan thliak sawk sawk a, meisir ka chhit a hluah mai hla tawh bawk e ka tia, chuan tui vai. Ka zuk thlen chiah khan khua eng chiang chiang a, kan ram lam kan kai kha ka thla muang ta em em mai a, ni hnih thum lai mai, zan thum leh ni thum lai mai khatia engmah ei lo chu thlamuanna hmun khan thlen khan zir tang ka hre hmasa ber a, ka bawm khan hawng a, ka bel te leh buhfai lo la awm a si nen. Chaw kan chhum hmasa ber a, chhum pangngai ka nghak hmin man lo aniang, a puam er ur tih khan ka ei bawrh bawrh a, ka kal leh ta a, tuivai lam aw Mimbung lam pan chuan EGS kawngah chuan ka chho va, hmel chan ve ka kal angem aw chawlh hmun a lo awm a, kan chawl ta a, ka lo chau hle aniang ka muhil ta vang vang mai a. Sana ka bun lo eng chen nge ka mut pawh kha ka hre lo va, nakinah khan Lala thaw rawh kal tawh ang rawn ti hian ka hria a, he ka la hun tawh a ni maw? Ka tia ka tho phut a, ka bul vel khan en a tum a, ka hmu si lo va, umm ka la ngai ni hi ka ti ka kal ta. Mimbung kha tlai dar thumah ka han thleng a, kal lama kan thlen in nula paihte nula kha A lo awm a lo fel khawp mai a. Ka thiante an awm tawh si lo khan chanchin min zawt ta a, ka hrilh a. AO vai an nei a, an AO pa hi lo leng thin ni awm tak a ni. Ka pu mutna ka siam ang chi ha awm, i chau awm sia, mu rawh. Nakinah AO a lo kal anga i chanchin ka lo hrilh dawn nia a ti a. Ka mu ta vang vang a, tichuan AO chu ka mut chhung chuan a lo kal ngei a. Ni tlak dawn suar suar ah min kai tho va, ka thlen nula chuan min hrilh a, Eowyn lo kal sela movement permit ka lo siam sak ang e, chuan a statement te pawh ka lo lak sak ang a ti e tia ka han kal a, chu chuan chu Eo chuan chik deuhin min zawt a, kan chetsual dan te ka hrilh vek a, chuan movement permit min siam sak a. Tihian Delhi ka phone nghal anga nang pawh hi va huang vang vang a, Champhaiah ADC hnenah va report la, a ngaihsak vak lo che hriat chuan eh Aizawlah DC hnenah Barsam hnenah zuk sawi ang che min ti a ni. Chuan ADC hnena kan sawi kha an lo ngaihven khawp mai a, eh an report nghal a, an buaipui nghal char char a, eh tichuan Mimbung e awina Delhi a report na te nen a in hmu khawmin eh Delhi atangin Churachandpur Police Station ah eh report na an dawn ang kha Delhi atangin a rawn hriat tir a. Tichuan Churachandpur Police te leh eh sipai te khan Doctor te hruaiin ka thiante an thahna hmunah khan an ruang va hlawmin an lo va kal a, an post mortem a. Tichuan Singzawl sikul naupangin an vui tih a hnuah kan hre ta a ni. Awle, kha ti chin kha tun tum atan chuan lo ni phawt se la. Taksa te chak tawh lova kum upa an lo ni a, a lehpekah. Min lo ngaihthlak sak leh theuh turin kan han ngen cheu a, subscriber zawng zawng te, ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin mangtha muttui vek u le.